anu nia in soi hian chiang sing himin pela ti chuang ka kalsanang che atia ma se lili hian a pek lo tu thua soi chutiang poisa chu ka nei lowa lo nei po nei la ka pelawang che tin a soi ani chuan a thae ma se chan chin hi ka lo chui chianga kum tam tak liam ta chung khan sulaya nu chom en kol nei na tan son poisa tam tak i lo tho to thina tuna inu chiang sing ni tak min pek po i thei lo mo tin a han hau zia nang hi mi khing pui ni lo ni hi anti chuan lady chuan nu cham en kol na ta na ka poisa pek za chungchanga chuan i boi tu reng mam lo lo ti ani chuan a thalom fanu anu po pom du lo chu a thae hetiang mi khing hi an lo ngai ni mo tin chuata chuan han let hal do top maya chulai mi te hon hena chuan aw chungin en teu ka fanu hian apnu tam pomin pom to lo ni hi hetiang mi khing hi an lo thei ni mo tin han awa ma se li chuan helai mun hi company mun ania me mal ina ni rawa chu wang chung ka tiang kham buina siam su a han tia anu chuan company ni ti chu ka khrialom tu company pani se poi ka tila wan ti chuan helai veng tu hian security te chu ka vin helai mai che hi pola ma lo wala chok me te wan tia ma se henu hian nang pa kha kam buina loin ol su in zo fine lo ko la lo en teu hi ka fanu ni ya anin hena hen trampui na tlema zong ka dira ma se min pedu lo chu soilo helai mun atong hian security te min nok chu ati ka tomani chu heti ang khowela hen kanom to ni atin a han awa midang ho chuan so anu tak tak em mon re tun me ya khan a kon kal ni chia pon lama kan nok chuak me don em ni o tin an lo sui sop sapa chu ta mi than khatho chuan anu tak tak lo ni chuan enga ti me mong ai sak lo le mani nu te po han ngai sak lo chu tin an lo sui sel bok ani chu ta li chuan anu ni a in sin hena chuan eng thil po ti la ziam don chuang lo lai mun tong hen chok me ko an tia e chuan henu hi a out chun zom zela ka fanu hian helai mun tong hen min ho chho tu mani chu tin mi te thin lung he thei tu chuan thei to pin han au zela thei to pin ka champui chia i te lai te pon ka thiam dan dan in ken kol chia adi ka ni rom ni enga tinge tu nai thlo thin tak no min champui du lo wa tin a han ngen chun zom le ni ma se ready chuan eng moi suya min en kolamu atia chutiam pan he in helai chuan helai alo ho chuan lady chu athiam lo zok nin an lo ngai tana mani nu le pa te chu engang din hun uploading se kan trampui tu lo ma le tin an lo sui tan ta ni chutia an boya an au boi lai chuan Mr. Black chu kan kalta nga tinge wa beng chang ve helai huna eng boi na nge oma tin a kon kala chuta midang ho chuan Mr. Blackwood ato pa chun lo thang ta i kon thang lai trep ani kan company ming hi a cheman trep ani helai no hian anu hi ngai sak lova midang te pon henu hi zangai na nei lo ni nan soi tran to chu wang chung kan company ming te chatu ani thei trep ania tin thelom dan vel chu han soya chu tia surai chuan assistant chu kon kalin chu tia sei tu pa chu maya chuan ava benga chu mai ni ravin Mr. Blackwood chuan khatia diklo takalo hek tu kha kan company tong hin ban hal ni ko se tin company danga po a tholo na tuin lo block nga lang chu an tia he pa hian in thiam lo takin Mr. Blackwood min kha thiam ko thel ka lo kha dik do ni tin a han soya ma se churai hmana tong chuan an khoi chok ta thoni helai no hi on tho chuka nang he Mr. Blackwood a chumo inia tin oni ya tu ni ve a an tia an now the zinga me chuan Mr. Blackwood ani hi khalai nu ni nei soya helai huna hen dik taka ko la ni thena turin a fanu hi trampuya a kon dira ni hi antia chuta henu hian ni ka fanu hen hen trampuina ka kon dira ma se min pedulawa heti ang mi khing mani khing no po za lo hi chu Mr. Blackwood i company tong hian in hot chuk ve tu ani tin han zota Mr. Blackwood chuan lele don tum chu ma ka lak nge ngai ni a han tia chuta helai nu hian adik chia malang halang che ani hi ban halang ai ni hi a kon tia Mr. Blackwood po chuan tui ma tak chu an ban ngai don ani hi anti chuan assistant chuan Mr. Blackwood Miss Lily hian engma ti sual anei thinem alo tia chuta Mr. Blackwood chuan pe khelom
he buina hi mana khan top to tu ka nia he tiang ang mei chia helai mun lo lu ti ko tu le he tiang anga buina kon siam tu ka hun ran chang lo pe tu te hi helai mun ro nan chuak tu ka nei tin helai security pakhathi bang turin thu peta ni helai security pa hian inge niom zia he company tan hen thei to pin na ka thok thina na kin ome me ma enga ti min bana tin chuta ani hian kan pui ni ravin helai tu ti khret lo zo hi lo tana ti chuan a thu soi te chu o in kan pui zo ming chiat na turin ka tiang khan tong kam i lo chia i thil ti kha adik lo ni chu wang chuan nang hi bang tu ni atita chutia soita kan chuan henu po hian enti mo ani hi inu pui ma lo ni ya tin a thing thu tan hok mai Mr. Black with a chuan police ko ula helai lam chang nu hi man ha lang chu helai hun tong hen Khawlbawm ha go antia chuta henu hian leli khong eta ki min ngai tamte inu chu kan tak tak alom a han tia khong eta ki min kalti ko tun pak chu ka kon ti boi to lawang che ka kon hula to ngai me lawang che inu ka nei angin min kha thiam kham te dina han soya chuta leli chuan nang he kanu moi lo nia dilana nu su i lo ni mai theya ma se min enkol du lova nu cham ina min nu chia tang khan nang he kanui ni lo ti hi ko sei do ni company hian engma in zom na kan nei to lo ke ma ain dilanai thlang zo ka abula khan ivom zo do nia ke chu ke man ken enkol thaya tin a soita ni chuan hausat nei do kan ipon min kon zong to song che a han tia chuta henu hian thutluk na kalo siam sual love zangai na lo nei lo hle mai nang kalo thlang lo zok chu hi ka thiam lo pon ni love tin han soya chuta lili chuan ngei chia ka ni wangin ke hi min chia zo ko mo nang ma enkol thei tu tu gai irin ifa pa chuan enkol chu soi lo mlei ba tam tak anei ta zo ka i ha sat na ani ta zo ka thutluk nei siam suala chu kan thiam lo am lo ima chon ve mai ngai nei tin Mr. Black with a pot on an out the hon hen at one voice on to run to pay. It's one to like not on voice on Tani. And I security papo he, Kal to run to han pay. A kalta. It's one, Zan Lamalonia. Mr. Black with a chuan lily to in Lamachuan a hoi hota. He can think that in Motor Johnson and Hansudona. A seat belt to the Siam chat and Toma. Chutia va nei do ta ga chuan nge nia anti isit bel thi antia an siam thasaka kalome hade ni thamon ti chuanin on thae voina ka thil ton khan tlemin ka go lo do me nia tin soini online kina chuan na thok tu ring Mr. Black ko chuna lo ha ka imhan don to em tin o man to e tin lili chu lo chuwa chuta ain thuam danan en chuan khatiang thuam ho kha i hamo antia o hae tu na tong chuanin thutluk na ka siam to ni thuam hotlang lon ka hak lai khan mi te nun mun hiama chu wang chuan tu na tong chuan ke ma ka inda poi mo tonga ka thuam no hak po tle ma chang kang ve deu mi te na min za thei tu ren ke in chei to don ani ti chuan buina tam tak chu chin ferin om the mai ang a han tia Mr. Black ko chuan nia adik view mai dik chu mà sẽ có tiền thum hoi ha ka chuan midam takin nulai mon ti chenga midam takin an lo ngai zong chenga kanin ka buina pha zo ka nge an tia ni lo ve chu tiang chu thlang don hlenem i ngai to na sal tu ka ni kha e ka lang tin kalan han tuma a ke chun rap sul pala phim kho ko tin Mr. Black ko da chuan lo von hal wata ni tha mo an ti chuan o thae tin ani chuan ni ka lang le ma se thil pakhat sei du ka nei nang he kan pui ni ti hi khriala midang tan chan som to lo ti hi ro khriang che tin pom chu chu han tuma lele chuan khatia min pom chu kha ngai lo ti in bon lama chuan an chuak ta ne ole nakina chuan lai lampang lo ne ya leli po chu in lama lo ho ve ta anun hena chuan khoya nge Mr. Black ko da hi o ma ti in ka fa pa mo ka fa pa chu blind data kala ti in alo soi ta dei mai enga nge ni yom zia an ti chuan nu ber chuan ka fa pa chuan ti hian min khira tun ma tong toin thin lung hit ne tu mina be to thina ma se he kum tam taka liam ta
i thin lung hi a hne thei tak tak don lo nin a khia chu wang chuan a bei dong ta midang tha zawk a mil pui zawk tong turin blind date nei tur na kalta ni kha tin a soita chutia soita ka chuan lili chu tlem chuan a awm nuam lo deuh hetila hi Mr. Blackwood po chu blind date nei hmeichhe pakhat nen a lo hmu mek a chutia an in hmu lai tak chuan lili chu avakala yakal khata tang chuan a lo en thla yakal khata tangin lili na lo en nei ti Mr. Blackwood atang hriat chuan he hmeichhe nu hnenah hian bathroom lama ka vakal lok nge melo khathiam lok ko tin bathroom lama kal tu chana thota ni chutia bathroom lama akal hlan chuan lili chu kan kal hnaya henu hian tunge nia lo ti tunge kani apoi molo e thanen khan inin de ti naim ni an tia ama khai khriam nia alo ti chuan khriam bei pon rovin afa ka pa ya ani nang khan fa kan nei to lo man ti chuan enga chu chu thodik mo tin lili chuan iloin ngai to thadon nia ti na kal da dei mai ni chutia kal ta hnu chuan Mr. Blackwood chu kan let lia apoi ka ti khop mai gai viavem a han tia chuta henu hian midang laka fai lo nei tua midang nena in le china siam thung sin blind date nei tu ani lo kalamo tin thinram tak chuan do kana tui chuna maya an theya ti chuna kal san ta ni chuta le apia do ton chuan lili chuan i blind date nei chu kal tlong mo bo ka kal fu chi lo ning lo khia an ti chuan Mr. Blackwood chuan ni e dikalom tu chui du zong ni lom ni an tia ma se lili chuan ka du zong ani po ka khadam lo ve ati chuta Mr. Blackwood chuan helai hmuna hin local don ani ti ka khasa vek lo man ti chuan inge ni seyom zia chu hatia helai hmuna hian blind date nei tu ka kal kan ni lawa kanon an rom han na kan siam zo ka nei an tia chuta lili chuan khathiam lo khop mai heti hian a sei fia ni kum tam tak chung ka lo hak to chia i thin lung hi ke ma om tak tak em ti ka khathei si lawa chu wang chuan nan khret theina turin tiang hin rom han na kan siam ta ni blind date nei turin ka kala min kon ngai ven tu kai local lo ani chuan nang ma hian be se tu om lo tak tak tina ni ma se min kon ngai ven tu kai local ani chuan ke ma hian engamo om tina ni tina han se ya chutia seta ka chuan lili chuan engamo om bang local ka ni lawa nang chu mi pathatak mai ni ya mei chedik lo i tong ang pi ka lo wangin ka kon ven pui mai chelom an tia chu thil dik ani lo an ti chuan Mr. Blackwood chuan chu thil dik tak ani zok ani imit menga tang ten yom dana tang ten engkim ka khathiam ani tin a han chel beta lili voina tang chuan ifa pa ni ring hot ka du lova i pasal ni ka du tel bok ani an tia engei seyom je chuan ti chuan ka seyom je chi kha chiang khop mai company hian in lai chin na pangai takan siam tu ani company hian kan in nei tu ani tin nupui tan chuan adil le ta ni chutianga agil ko zong apon chuan hu chuan leli chuan min khathiam te chutiang ang ngai tu na hun po ka nei lo ve tin kalsan mai han tuma ma se i than chuan hetiang heming kalsan ani pon nakin zela ko kon pon zel don che a try in pe hun ka lo hak ma se in pe hun kan ha gai tuk chuan hun aliam zela hun hlu tam tak ang khogal theinia tin avakal naya chutia avakal nei taka chuan lili chuan zoimong chuan hmuya chuan lo fo pa i than pui ka ti khop mai hun gai tak min hak tua tuna chu min ha ngai to lowang a kon ti ta i chiang amo an ti chuan o ka chiang e tin lim takin i thana chuan chulai hmuna tang chuan mun pakhata hian a huaya kumtam tak diam ta khan helai hmuna hian enthil nge thleng ila khriam tin chuti lai chuan hal moi tak mai chu kan puaka chuta lili chuan kala khrie kalom khop mai tin soi chuta i thana chuan helai hmun hi kumtam tak liam ta khan nupui ta na ka som na hmun che ania khati hun lai ang chi khan tu na po hian ka thin lung hi lo oma nupui tan ka som la du che ni mai chetam tak lo tong to thena than ka chang kan sum le pa yan duwa than ka chu min man tang ka yan du ma se nang chu tiang chi ni velo ni ti ka khia nang chuan ke ma tanga hlok na i ve lem lowa mangai na dik tak zo ke zong ni ti ka khia ta wangin zanina hian
kan nu pui ni turin ka som du chen ni tin ma chu nan thun thuya zung pon chu han mo ti ga ma se li chuan nu le pa po ka nei dawa fa khra mai ga ni wangin in pui ni tu chuan mi thazok an oma sin tin han soya ma se Mr. Black ko chuan chudam pang chu ka ngai pe mo lo ka som na chu ip chang don nge nia in hol don ti chau ka khadu ni atin da ka chuan lili chuan a som na chu apom ta ti chuan an pan he chuan hlim takin anin ku ata ni hola khati zong khatun tuma kan thon thu en theida kan ngai thak theida chu nia hemi thon thu hi lo top ta ti chuan thon thu dang a kon chuak le ha rat dona channel member dam po en tu tam zo kon ti chuan zel kan tu manga channel member lo tam po thon thu dang da ka kon chuak le zel don ni ti kan soi ni